hi pressure washer chunga motor dynamo englo ni ta carbon holder zola leitur om si lova ka hanjo internet ta ka ina plastic part ta ke leitur ang box si lova pati kan siam chop don ni ke ma nin tuna hemi hi ABS ani si lova plastic ka chiang chi lova PLA han siam don in a chi si lova chan chu hi motor avang lo kan spark ka carbon ka engemaw changin a eng asa ve thin ta asa ta wanga kang chen ta le lam chu wang chuan resin ka mang chin don ni hemi a hian resin hi asa khal thadu ma se ram ang ren phiana te chinila resin printer in makina da cha video kan da chho zelang
resin water washable resin man hma hian thing phota he ho hi kut lawng khawih loh tur tia film khur tu toxic ml thil la awm ani wangin a chemical te a rim te hi chu wang chuan pawh tiang kan print a awm zia chuan hei hi a chhungah hian infrared mangin tihian hetah hian light a rawn awm anga infrared in a chhun a kha a chhun khal zel a chuan a chho zel tikhan a hnuai a piang kha chhun atian a in bil chho zel a chuan hei hi water washable ani a mahse film khur thu a IPA isopropyl hi a silfainan man tur ani a chuan kan silfai a kan en lo hnuah khan infrared bawkin hei hi kan hardening kan chiah chang le anga chuan a man thei chauh dawn ani a nei lo chuan infrared hmanga kan hem ani lo chuanin amah hi a nem a chu wang chuanin chiah chan leh vek phawt anga hi ani chu zawng kha